Bung 31 na. Tin Lalpan Mosia a bia a, Midian ho chunga Israela thlahte phuba la rawh. Chumi zawhah chuan i chipuite hnenah hruai i ni tawh ang, tiin. Tichuan Mosia chuan mipuite chu a bia a, Midian ho chunga Lalpa phuba lakna hlen tura Midian ho beia indo turin in zinga mi inral thuam rawh se. Israel hnam zawng zawng zinga hnam tina mi sangkhat zel indohnaah in kaltir tur a ni, tiin. Chutichuan Israel ho sang tam tak zing ata hnam tin atangin sangkhat theuh indona a kal turin sipai singkhat 2000 an theh chhuak a. Tichuan Mosian chi tin zinga mi sangkhat theuh leh puithiam Eleazara fapa Finehasa hmun thianghlima bungbel te thupek vel nana tawtawrawt te kengin indona ah a kaltir a. Tin Lalpan Mosia thu a pek angin Midian ho an do va, mipa zawng zawng an that a. An mithate zingah chuan Midian ho lal te pawh an tel a. Midian ho lal panga, Evia te, Rekema te, Zura te, Hura te, Reba te chu. Beora fapa Balaama pawh khandaihin an that a. Tin Israela thlahte chuan Midian ho nunaute salah an hruai a. Tin, an ran zawng zawng te, an beram rual zawng zawng te, an bungrua zawng zawng te chu ral lak sum atan an la a. An awmna khua zawng zawng te, an riahhmun zawng zawng te an hal vek a. Tin, mihring leh ran, sal leh ral lak sum zawng zawng an kalpui vek a. Tin, sal te, man te, ral lak sum te chu Mosia leh puithiam Eleazara leh Israela thlah pungkhawm ho hnenah Jeriko zawn, Jordan kam Moab phaia an riah hmunah chuan an rawn thlen a. Tin, Mosia leh puithiam Eleazara leh pungkhawm ho puipa zawng zawng te chuan daiah an lo va hmuak a. Tin, Mosia chu sipai hotu, sang chunga hotute leh za chunga hotute indona atanga lo haw te chungah chuan a thin ur a. Tichuan Mosia'n an hnenah, Hmeichhia chu damin in la zuah vek maw? Ngai teh u, Balaama remruat chuan Peor chungchang thu-a Israela thlahte chu Lalpa chunga bawhchhiatna tithlengtute chu heng hi an ni, Lalpa mipungkhawm ho zingah chuan hri a lo len tak kha. Chuvangin naupang zinga mipa zawng zawng chu that ula, hmeichhia mi pawl tawh zawng zawng chu that bawk rawh u. Hmeichhe naupang mi pawl loh zawng zawng erawh chu in tan zuah rawh u. Tin daiah ni sarih riak ula, tu pawh mi that leh mitthi khawi apiang te chu ni thum ni leh ni sarih nia inthian rawh u, nangmah ni leh in sal te pawh. Tin thuamhnaw reng reng leh savuna thil siam zawng zawng te, kel hmula thil siam zawng zawng te, thinga thil siam zawng zawng te thu ah chuan in inthian tur a ni, a ti a. Tin puithiam Eleazara chuan indona a kal indo mite hnenah chuan, Hei hi Lalpan Mosia thu a pek dan thuruat chu a ni. Eng pawh ni sela, rangkachak te, tangka rua te, dar te, thir te, rangva te, suan te, eng pawh meia hala che thei lo apiang te chu meiah in thawlh tlang ang a, tichuan a lo thianghlim ang. Eng pawh ni sela, tlenfaina tuiin tih thianghlim tur a ni. Amaherawhchu meia hal tuar thei lo apiang chu tuiah in thawlh tlang tur a ni. Tin, a ni sarih nia in puan in su ang a, in lo thianghlim ang a, chumi zawhah chuan riah hmunah in lo lut dawn nia, a ti a. Tin, Lalpan Mosia a bia a, Nang nen, puithiam Eleazara nen, pungkhawm ho chhungkaw puipa te nen, ral lak suma an lak bihring leh ran te chu chhiar vek ula, Tin ral lak sum chu hmun hnihah then ula, indona a kal indo mite tan leh pung ho te tan. Tin indona a kal ho chan atang chuan mihring te, bawng te, sabengtung te, beram te, thil nung zawng zawng zanga zelah pakhat Lalpa hnenah chhiah pek tur tih hran sak rawh. Chung chu la ula, Lalpa tana then thil hlanah puithiam Eleazara pe rawh u. Tin a chanve Israela thlahte pual chu 50 ata pakhat tel hrang zel la. Mihring atang te, bawng atang te, sabengtung atang te, beram rual atang te, ran rual atang te in. Tin chung chu Lalpa biakbuk enkawltu Levi hote pe rawh, a ti a. Tichuan Lalpan Mosia thu a pek ang chuan Mosia leh puithiam Eleazara chuan an ti a. Sipaiten an man ral lak sum tiam lovin an lak chu Beram nuai ruk 7500, bawng 7200, sabengtung 6100. Mihring chu hmeichhia mipa la pawl ngai loh 32,000 an ni a. Tin a chanve indona a kalte chanvo chu Beram nuai thum sing thum sang sarih zanga a ni a. Tin Lalpa chhiah beram chu 600 75. Tin bawng chu sing thum sang ruk a ni a, chumia Lalpa chhiah chu 72 a ni. Tin sabengtung chu sing thum 500 a ni a, chumia Lalpa chhiah chu 61 a ni. Tin mihring chu 10,000 sang ruk an ni a, chumia Lalpa chhiah chu mi 32 an ni. Tin Lalpan Mosia thu a pek angin chhiah Lalpa then thil hlan chu Mosian puithiam Eleazara a pe a. Tin Mosian ralkap mite an chanvo a pek zawh a, Israel ho chanvo chu Beram nuai thum, sing thum sang sarih 500, bawng sing thum sang ruk, sabengtung sing thum 500, mihring 10,000 sang ruk. Israel hovin an chan atang chuan Mosia chuan mihring leh ran 50 zelah pakhat a la a, Lalpa thupek angin Lalpa biakbuk enkawltu Levi ho a pe a. Tin sipaite chunga hotu, za chunga hotute chuan Mosia an va hnaih a. Mosia hnenah, I chhiahhlawhte hian kan kuta awm indo mite chu kan chhiar a, tumah kim lo kan awm lo va. Tin kan nunna atan Lalpa hmaa inremna siamna turin Lalpa tana thil hlan miin an neih zawng zawng rangkachaka siam cheimawi thuam, ke bun te, ban bun te, hming nemna zung bun te, bengbeh te, thi te kan rawn la e, an ti a. Tin Mosia leh puithiam Eleazara chuan rangkachaka siam an thuam zawng zawng chu an lo la a, sang chunga hotu leh za chunga hotute rangkachak, Lalpa hnena then thil hlana an hlan zawng zawng chu sekel 10,000 sang ruk 750 a ni. Ralkap mite chuan rallak sum chu mahni tan theuha la an ni a. Tin Mosia leh puithiam Eleazara chuan sang chunga hotu leh za chunga hotute rangkachak chu an la a, Israela thlahte hriat rengna atan inbiakna puan inah Lalpa hmaah an rawn la a. Bung 32. Reubena leh Gada thlahte chuan ran an ngah hle mai a. Tin, Jazer ram leh Gilead ram an hmuh chuan a hmun chu ran tana hmun tha tak niin an hria a. Tichuan Gada thlahte leh Reubena thlahte chuan Mosia leh puithiam Eleazara leh pungkhawm ho puipa te chu an va bia a. Israel pungkhawm ho hmaa Lalpan a tih tlawm ram, Atarot te, Dibon te, Jazer te, Nimra te, Heshbon te, Eliele te, Sebam te, Nebo te, Beon te chu ran tana tha tak ram a ni a. Tin, i chhiahhlawh te hian ran kan nei a. Remi tih zawng a nih chuan he ram hi kan luh atan min pel a, Jordan lui min hruai kai lo mai rawh khai, an ti a. Tin Mosia chuan Gada thlahte leh Reubena thlahte hnenah chuan, In unaute chu indona ah an kal anga, nangni chu hetah hian in lo awm mai ang maw? Engatinge Lalpana pek rama lut lo tura Israela thlahte rilru in tih zam dawn? Kadesh Barnea atanga ram va thli thlai tura ka tirh khan hetiang bawk hian in pute chuan an ti a. Eskol ruam an han thlen chhoh khan ram chu an han hmu a, Lalpan rama pekah chuan an luh lohna turin Israel thlahte rilru an tih zam sak a. Tichuan chumi ni chuan Lalpa chu a thin ur ta em em a. Aigupta rama ta lo chhuak kum 20 a chin chung lam mi reng reng chuan Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnena che chhama ka pek ram chu tuman an hmu lovang, min zui tak tak loh avangin. Kenis mi Jefunia fapa Kaleba leh Nuna fapa Josua te chauh lo chuan, anni chuan Lalpa chu an zui tak tak avangin tiin chhia a chham a. Tin Israel hote chungah Lalpa thin chu a al a, Lalpa mithmuha thil tha lo titu chhuan zawng zawng an boral vek hma loh chuan thlalerah kum 40 a vah vaih tir a, tin ngai teh u. Israel te chunga Lalpa thin urna ṭih bai awm tak belh chhahin nangni chhuan sual hian in pute ai in awh ta a. Lalpa zui lova in awm miau chuan anni ho hi thlaler a awm tir leh mai dawn a ni a. Heng mi zawng zawng te hi in ti boral mai ang asin, a ti a. Tin an va hnaih a, a hnenah, Hetah hian kan ran tan beram huang te leh kan fanaute tan khua te kan siam ang a, Keini erawh chu an hmun tur kan thlen hma loh chuan Israel-a thlahte hmaa kal zel turin kan inral thuam diam ang e. Hemi rama mite avang hian kan fanaute chu kulh nei khuaah te an awm ang a. Israela thlah mitinin an hmun luah tur an luah theuh hma lo chuan kan in lamah kan haw lo vang. Kan luah tur chu helam ral Jordan chhak lam a nih avangin Jordan ral leh lam leh a piah lam chu kan luahpui dawn lo nia, an ti a. Tin Mosian an hnenah, Chutianga in ti a, indona a Lalpa hmaa kal tura in inral thuam a, a hma ata a hmelma te a hnawh chhuah a, Lalpa hmaa ram chu hneh a nih hma lova in zinga inral thuam zawng zawng ten Lalpa hmaah Jordan in kai vek chuan nakinah in haw ang a, Lalpa chungah leh Israel te chungah in thiam lo lo dawn nia. Tichuan he ram hi Lalpa hmaa in luah tur a lo ni ang a, amaherawh chu chutianga in tih loh chuan ngai teh u, Lalpa chungah in sual a ni ang a, in sual chuan a hmu chhuak ngei ngei ang chu tih hre rawh u. In fanaute tan khua te siam ula, in beramte tan pawh huang te siam ula, in sawi ang chuan ti rawh u, a ti a. Tin Gada thlahte leh Reubena thlahte chuan Mosia hnenah, I chhiahhlawh te hian kan pu thupek ang chuan kan ti ang e. Kan nupui fanau te, kan beram rual te, kan ran rual zawng zawng te chu Gilead ram khuaah te hian an lo awm ang a. Amaherawh chu i chhiahhlawh, indo tura in ralthuam zawng zawng te chuan kan pu sawi ang chuan Lalpa hmaah kan va kai ang e, tiin an sawi a. Chutichuan Mosia chuan an chungchang thu-ah chuan puithiam Eleazar te, Nuna fapa Josua te, Israel hnam chhungkaw puipa te chu thu a pe a. Tin Mosia chuan an hnenah, Gada thlah te, Reubena thlah te, indo tura inralthuam zawng zawng te hian Lalpa hmaa Jordan lui an kaipui cheu a, ram chu in hmin chuan Gilead ram chu an luah atan in pe tur a ni. Amaherawh chu in ralthuama an kaipui loh che u chuan Kanaan ramah in zingah an tel ve mai ang, a ti a. Tin, Gada thlahte leh Reubena thlahte chuan, I chhiahhlawhte hnena Lalpan a sawi ang chuan kan ti ang. In ralthuamin Lalpa hmaah Kanaan ramah kaiin kan lut ang a, tichuan kan ram luah tur chu Jordan lui piah lamah a la ni reng ang, tiin an chhang a. Tin, Mosia chuan Gada thlahte leh Reubena thlahte leh Josefa fapa Manasea thlah hnam chanve te chu Amor lal, Sihona ram te, Basan lal, Oga ram te, chung ram te chu a khaw awm zawng zawng nen a vel ram khua te nen lam a pe a. Tin, Gada thlah te chuan Dibon te, Atarot te, Auror te, Astroth Sophan te, Jazer te, Jokbeha te, Beth Nimra te, Beth Haran te an din a, khawpui kulh nei te, Beram huang te nen. Tin, Reubena thlah te chuan Heshbon te, Eliale te, Kiriathaim te, Nebo te, Baal-meon te, a hming te hi tih danglam tak a ni. Sibma te an din a, an khawsiam te chu hming dang an vuah a. Tin, Manasea fapa Makira thlah te chu Gilead ramah an kal a, an la a. Amor ho chuta awm te chu an chhuhsak a. Tin, Mosian Gilead ram chu Manasea fapa Makira chu a pe a, chutah chuan a awm a. Tin, Manasea fapa Jaira chuan chunga khuate chu a va la a, Havot Jair a vuah a. Tin, Noba chuan Kenath a va la a, a khawper te nen ama hming chawiin Noba a vuah a.